Hello, welcome back to our channel. We need to live kan Inkhawm lai 360-degree MI home security camera changa kan la kan ya duhthusam in a fialo me themin lo hrethiam sakanga hi lockdown laya kan family devotion roster nya chuan kan devotion laya naupang te activities hi ani le ta lo ti ve du te inomel takin voinia karon ti lan hi chu kan Inkhawm dan pakhat ve mai ani a ain anglo ani zir khan inrin ni zan tina hian tong trai ral kan neya sunday ya hi chuan sunday school kan neya naupang ten an manin online nami kha an ngai thla a tin chanchin bu omlai kha chuan chanchin bu mi ten chhara chuan chung Inkhawm na khan an mani khan presentation an ron neya min zir tir thina tin chung te parents te hianin du an thiam le thiam lo te an zir lai an soi tang khan zo na te an lo zo ta chutang chuan zo na le chan nun te kan manga tin a te ho ero chu apan den hian class hi kan in lak chok thina te khan zo na te zo tin le tholom khon te chan tu te le ang ti ngai ang chi kha chu no pang te hianin an in ti chok thina tin wenya po hianin an mani pawala an hun man ni ania chu no pang te hianin hun mang vek don ni la te hi an du zong te an thanga tin an mani in bible chang hi jing tin an bai ha da chang ni te in tin devotion kaya hian an soi chok thina an thiam ban lawa chang chan mai ro chun thiam ang te kha kan pom thina tin a te ro hi chu ka zetir man azil khanin ti khan an thiam sa te po kha kan soi nan tir thina kar khata hian voi khatte emo chang chon voi ni te po sermon hun hi apani hian kan in nei chok thina chuta chuan pathian thu lampang po ni se tin an lung chang le an local chhojek turata na poimo ang chi te kan soi thina tin sharing hi thlakata voi khat kan ne chuta chuan keimani mimal tin te kanin review thina kan that na te that lo na te kan soi kan du zong te du lo zong te kan ti thin ti to lo tur kan du ang chi te le hudlim om tak te kan mang thina tin suggestion opinion te le katyang sharing le katyang discussion hun te kha kan nei thina anon anti thei ve em mai ni no pang te hian chutang hun chu amai ro chu thlakata voi khat kan mang thina ni voinia kan video po hianin camera ina an capture theilo an zoi lutuk ang chi te po kha sha tur om do na khongai takin atop thlengin min lo thlir sakin min lo en sak sham thau don nya min thlir sak avangin in zawai chunga kan lamah kan channel min la subscribe lo kan khongai takin min lo subscribe sak vek don nya kan lo me
kan chunga thel ti sa tu te kan ngai lamangin nam ui kan thil ti so ngai lamang che so lu ra thena ni shai lu suam che ni so lakah chuan remchang dam zo kam che ram te thil ti the te ro pui te chhungkua ila siam amen. Sakakamu zamina rangi zovele nitibaya. Now let's go play